ka channel lo clear tu te in chibai ka bok le chu tunjum kan video chuan chang al thingpui me tur chi siam dan ka lo tilang dona maida kan du tok kha kan la anga chuanin chi so khat vel kha kan telanga chuanin kan me pol nok nok anga chi le maida kha chuanin dalda chuan tui kha ka tela chuan tihan maida kha dalda chuan tui khanin kan met nok nok anga hei hetia kan han huma a hlom thei khatiang ang thleng kha dalda kan tel don ani dalda hianin kan chang siam kha ati hnipanga ati ngot sat ang khan om don na chuwang chuanin dalda kha hne deuh lekin kan tel don ani tihan dalda le maida kha uluk taka kan chopol nuwa tui kan leianga tihanin kan metanga khal deuh lekin kan met don ani anem tur ani lawa khal sak deuh tal khan kan met don ania tikhan tlemin ka met zoi dewa alom te alo khina salu tuklawa khatiang anga alo lom chat alo tle makal alo zoi deuh hlek thleng kha kan metanga chuanin hei nuai tikha alo ul sama zai tikha alo ul samjok nan lom lian vak lo pathuma ti hianin ka chendar ta a kamai da me sa kha tihan kan siam rual deuh nok noka kan nuai huna khanin tlema alo lan moi deuh theinan chuan pakhat kala a maida kala maida tlem ka phula chuanin kan nuai ta kala nuai lo adang pani tikha thleng kumin ka chin phui ri ani a chan chu a tholenga a om ka chuanin alo ro ang ti tikha alo oma chuan ti hianin phek kan nuai phek anga ata nuai angin apan thei ang tokin kan nuaya kan nuai pan thei ang tok khan kan nuai pan don ani chuanin tihian ka zai ta asai si chu keima ni du dan dan kha ania asei deuh ten a phek deuh akil li nei ang te khatiang te khanin ati theya hei tihianin lian vak lovin ka zai asei zongin ka zai thlia thlia a chuanin atan zongin ka zai le a hei tihian killi nei te hianin ka chhuah ta ani hei tihianin ka zai veka kanuai pheka apan thei ang berin kanuai pheka chumi zuwa tihian killi nei te hian ka zai tap veka chuan thlenga ka da khoma kan mekha kan maida mekha kan mekhal em awangin anin char chuang lawa hei tihian tel kan chuanga tel chuan kha alo sat deuh nuwa sale lutuk lo deuh hlek khan
dai lutuk si lo anga khanin kan chang kan tur kha kan thlak anga chuan ti hian fian ti khan kan han hol deuh nok nok bawk anga tel hi asalo lutuk ka thlak ma sak ber hi duain alo la salo deuh mama a tuna alan ang aya sa deuh hleka hianin kang theila an puar thadu zoka tihian an puar pep pepa an ram hak bok sia tui em a naupang pon kalpa a tianga han ei mei mea tipo hianin an du em a drama hnem bok sia asiam dan a hau tak lovin a ulsam em mei bok sia a tha em ani tihian alo sen uk deuh thapa khan kan thur don ani khan adang po kan thlak ve le zelanga khatiang khan awain kan nuai sa zong zong kha kan kang don ani ve khata khan thlak cheu po kha apoi lawa kan ma ka chuan loin char ang deuh khan omma sila tela an han thlen nu khanin an sang le vek zel thawani tikhan reilo te chungin thingpui me tur changtui tak mai nimki an ti mai angkha kan nei ti na ania asiam a olsamin manrua a hau tak lo em a in lo siam ve chin don ania he apuar ping penga han metila aram hak mai bok sia khati zong kha nia tumutalin in lo changkai pui le nge ka be se